Hello guys, today I'm going to show you how to share live location on WhatsApp. Tununa in WhatsApp live location share dan kan soi don ania. Manium na mun midang tir tir dan chungchang ani. Ang hasabera chuan I WhatsApp account na lut la. WhatsApp chuan group emo private message in emo na mun chu I share thaya. Type a message ti sira pe kan ko tir lai hi I-click anga. Ti chuan location hi I-click lenga. Share live location tika I-click lenga. I-share du hun chung minute chu minute sompang emo darkar khate mo darkar etemo I-du za za ti thlang thaya. Tin anoi comment emo engemo thui jek thaya. Hemi khoy emo kakal dona kom na in lo chin che don ni tin tu te mo kha I va hril thei ni. Ti chuan a hringa ti chuan apia hringa I hmetanga. Khuku lo lan dan ni don ta ti khuan an ta khuan an lu tanga chuan achunga kan ko tir lai khen an lut lenga option pathum map view satellite view terrain view ti vel lo oma khian satellite view hi in thlangam ti chuan heti hian a lo lang to don ni in ata chak that chuan yom na lai hmun taka khan ti khuan azuk in chin chhe don ni ti chuan yom na hmun chu enge dot soi thei khani to don lawa mani ngei zong te om na hmun chui nan po he thil tangkai tak le WhatsApp ina anon duan chu fu em mei pakhat ani ti chuan tangkai takai I hman kan bei se kan lo me